ole amas salama khanin ingbum na nui zatlak ti zirlai som na khan kan zir to a tun tuma chuanin zirlai som pakhat na kan lo thleng ta a Armageddon Indona le Berhbu Pasarih ti mangin pathian thu kan ngai thladon ani Berhbu Pasarih han soi hian mi te hian hriat nuam an ti vak lova chiat na sang lo thleng tur chu hriat a phur om lem lo ani khovela sumlama tlak chiat na a omangem khovel hi engtin nge Armageddon Indona chuana telve ang kong le lama chuan iswa chuan bote amanga izia chu chanchin thabua khan kan hmua engtin nge mangai na pathian chuan mihring te chu chiat na chitin reng ina hrem thei zok ti chu zona ani a hemi chana hi bible kat en hodon ani chuwang chuan he thim hi kan mang reng bokang bible ina soi chuan karingang bible ne nain milo chuan katana ni lo ti hi ama sabera chuan pathianin berhbu atlak ma in vo khana thucha ape angem thupuan bung sompali chang ruk enila tin lei omten hena le nam tin reng te chitin reng te trong tin reng te mitin reng te hena tlang au pui tur chatuan chanchin thanei vantir kaudang van lai zola thlok hmuwa ti kan hmuwa tin oring takin araurel hun chu lo thlengta ka wangin pathian chu hlau ula choi moi ro u vante leite tuifin riate tuina te siam tu chu chibei buk ro u atia heta hian a soiber chu siam tu chibei buk turin ani siam tu chuan khovela siam ani ti chin chiana min pe e engmangin nge min pek sabat ni min pe ni tin warning dang po kan donga thupuan bung sompali chang kwa chang soma chuan tin vantir kau dang pathumna chuan oring takin tu po in sakolle alem chibei an bukin an chala emo an kuta emo chin chiana an nei chuan chungmi te nge chuan pathian thin urna wai in a thin urna nawa eng ma pollova siam chuan inanga vantir kau thianglim te mit muale beram no mit mua chuan meile ka ta ngai sakin an om bokang ti kan hmuni thupuan chuan chibei buk tur pahni aron tar langa pakhatna chuan siam tu ani a thupuan bung sombali chang saria pahnina chuan sakol ani thupuan bung sombali chang kwa history Indona ro pui ber chu rilru chunga a omdona he Indona hi tunge chibei ibuk don ti lampang ani rin omna le rin omlo na test na ani don ni chu thupuan bung sompanga chang khala chuan ti hian kan hmu tin wana chin chiana dang ro pui tak le mak tak ka hmuwa vantir kau pasari shemna pasari keng chu shemna hnung berte ani chunga chuan pathian thin urna chu akin to don si a ti kan hmuni enge pathian thin urna chu hei hi miswal te laka athin rimna ni lova swal laka arorel na zok ani pathian mangai na chu chatuan ani a ma se then khatin pathian an thlang lova pathian mi te anti du da a mihring zirtina an ngei thlak awangin pathian thin urna hian ala tlak buak don ani engti khuna ange alo thlen don enge lo thleng masadon pakhatna khovel zonga chanchin tha hril zo ani anga panina tu point adu thlanna an siam felang pathumna chuan ti chuan sakol chin chena chu nei vektur ti ani anga palina chuan pathian mi te churin om takinan omang pangana chuan Berhbu Pasarih chu lei buak ani anga parukna chuan pathian mi te chu chandam ani ang engtikni ai mo chuan iswa chuan a thupek to ber chu ala chuadona thupuan bung somni pani chang som pakhata chuan mi fello chu ti fellovin om rengro se mi bolho chu ti bolhoin om rengro se mi fel chu ti felin om rengro se mi thianghlim chu ti thianghlimin om rengro se ti hi lo la thleng don ani Paul engzan nge omdon Paul pahni chawan omdona chungmi te chu mi sual le mi fel ani don ani thianghlim le thianghlim lo tuilai rapina om thei don lova voinia chuan then khat chu an tharau mi viau line an khovel mi kop thei boka du thlanan siam fel lo wang ani ma se hun top lo thleng tura hi chuan I suangei thlan don setena ani top mai chanchin tha chu mi zong hena hril zo ani anga chumi zo a chuan khongai na kong khar ani anga Berhbu Pasarih in azui ngal don ani thupuan bung som paruk chang khada chuan tin pindan chungnung atang chuan oring takin vantir kau Pasarih ten hena chuan kal ula pathian thin urna Berhbu te chu leya leiboro u ati ka hria a then khat chuan pathian mi te chu buaina a an kal tlang ve donem antia he buaina huna hian pathian mi te chu chan chua an ni ve donem
Berhbu hi amai na lo tlareng to ot la to ai kupta khana tla to ni ti kan share Israel fa te kha ai kupta Berhbu tla khanin ati boilem lo ni kha hetiang che hian hun to pa po pathianin min puyanga Berhbu chuan min ti boi ve don lo ani engtin nge hi kan ria thayang thupuan bung sari chang som pali tanga som pasaria chuan she omnana sa tak atang lo chuak te anni ti kan hmuwa heng mi te hi tu te nge ni Bible chuan an tam awangin cheer sen ani lova heng mi te hirin na akhat harsat na chi sang an tor lai po a ding ngetlat te anni ti min shilani pathian in heng mi te hi a chandam vekani ti kan hmuni ole pathian mi te chu chandam anni tur thu le harsat na tam tak a thlen huna po an paltlang tur thu kan soi to a tuna ilo chun zom leila Berhbu Pasarih hian kan rin phak ba kin thu cha min hlui tur anaya chung te chu han entai la pakhat na chuan pan chia te ani thupuan bung som paruk chang hnia chuan pan chenat tak an veyang atia sakol chin chiana nei tura tilui tu te chuan sakol chin chiana inei lo chuan she takin ka siamang che an tianga Berhbu masaber ero hi chuan I suatel lo chuan ti sa himna tak taka lo zia min zirtir don ani kaushan le sarkar tangkop chuan sakol chin chiana nei turin min tianga nat taka soisak kan ni tur thu te po an soyang ma se heng sakol chin chiana nei te hi atopa pan chia la vei tur te ania I suatel lo chuan himna tak taka lo ani sam somli paruk chang khata tanga chang hnia chuan pathian chu kanin hum himna le kan chakna mang an lai tran pui var tu hnai reng ani chu wangin leilung hi lo dang lamin tlang te hi tuifin riat chung de ya in son ma sela kan hlau lawang ti ani sia ngatinge kan hlau lawang a chan chu pathian chuan min chandam don ani lom ni apanhina chuan thupuan bung som paruk chang ni han en leila tin apanhina chuan a Berhbu chu tuifin riata a lei bo a ti chuan mi thi sen angin thi sena alo changa chuti chuan thil nung tin reng tuifin riata omte chuan thita veka ti kan hmuwa tui thi sena chang chuan sangha le tuilam thil nung te chu ati thi vekanga sangha industry te chu a om thei to lawang long manga zinpa nuam chen ho thin po kha anom thei to don lawani sakol chin chiana nei lo tan chuan lei emo thil shal khaptlat ania ma se pathian chuan economy zonga po ama chau chandam tu ani zia atilang don ani he Berhbu panhina alo thlen huna chuan khovel economy chu asoi chevek don ani apathum nai lo en leila lui zong te chu thisena an chang don ani thupuan bung som paruk chang li a chuan tin apathumna chuan a Berhbu chu luya tele tui khura te alei bua ti chuan thisena alo changta a ti kan hmua I suat chau hi ti sahimna kan economy a po lal ani ti chu alang don ani nunna zong hi I suat hunhuaya om vek ti alang dona Isaya bung som thum pathum chang som paruka chuan chang chu anhena pe kanianga tui in tur chu atana omang ti ziak ang khan he hun shreoma hian pathian mi te tan chuan chole tuia om don ani apalina chuan ni chu na sataka ti sat aniang tin apalina chuan a Berhbu chu nia alei bua ti chuan ni chu maya mishing u turin thil ti theina an pe a chuti chuan mi te chu sataka in an oma chung shemna chunga thunei tu pathian ming chu an soi chia ama choi moi turin an sim chuang lawa ni hi ma na tanga mishing in chibei an buk thin ani a voini a po sabat ni nge Sunday tia boina ala ommeka chu wang chuan an pathian biak thin ni chu pathian in shemnana abo chei chuani sam somko pakhat chang khat le chang hnia chuan chungnung bera biruk na hmuna om chu engkim ti theya hlima chuana om rengang lalpa chungthua chuan ani chu ka in hum himna le ka kul puyani a ka pathian karin na chuani kan tiang ti kan hmuwa pathian chuan ami te ama ain ngat tlat anaya an taksa himna po iswa ani ti an shia an eile in tur po iswana pedon ti an shia pangana chuan thimna alo thleng don ani thupuan bung som paruk chang som ilo chiarang tin na pangana chuan a Berhbu chu sakol lal thut pha alei bo a ti chuan ram chu alo thim ta veka tin an na ta wangin an leite chu an se a ti kan hmuwa eng hi thu tak en tirna nia ma se khovela chuan pathian hoisan in sakol chu enga ngain an zuya
chu wang chuan sakol lal thut pha chu thimna na sa takin a hual don ani eng zong zong chu isua a oma isua chuan khovel eng kani atia taksa himna idu chuan isua hena kalro economy a himna idu chuan isua hena kalro inun hum himna idu chuan isua hena kalro chibei buk na dik idu chuan isua hena kalro thupuan bung som paruk chang som pakhara chuan anna tele an pan te wangin van pathian chuan soi chia a an thil ti te chu an sim chuang lo ti kan hua khatiang she omna an tor hnuwa chuan anin chiranga anin lamle to anga kan ti mai thei ma se kan chang chhir zo me ka hian pathian atanga kalson hlo om zia atilanga isua tanga pen khat kan pen son chuan pen dang po pen son ol sam hle a thu tak kan ngai nep na chuan adang le zel po ngai nep ati ol sam zel ani chuwang chuanin pathian thu te chu kan ngai poimo tur ani a himna kulpui lali suwa chu pan tlak om chunani ti hi kan hretur ani ole episode malama khanin berbu pangana thleng kan soito a tuna aparukna ilo soile taila Armageddon Indona kan hua hei hi khovel Indona lampang ani lova taksa she omna le in hirngho na tam hle ma se he Indona hi chu isua le setana Indona ani zok ma donani indo pui hnung ber ani donani ma se lalpanami te achan him don ti chu mintiama sam samkwa pakhat changa tanga changre ta chuan zana thilra phlak chu ihlau lawanga chuna thallo leng thin chu ihlau hek lawang thim hnuaya shileng thin chu ihlau lawanga chun laia thil ti che thin chiat na chu ihlau hek lawang isira sang an tluanga dinglama sing an tlu bokang nima selanang chu a hnei lawang che ti kan hmuni iswa a chuan kan him tlatani then ka chuan berbu atlak ma in chandamin kan omangem anti thina ma se berbu pasari tla hi iswa zuitu te pon an modona miswalte thu oilo ra awanga an tuar chu an modona ni ole berbu paruk lai leibuak ani hnu chuan ti hian thupuan bung som paruk chang so panga chuan in ziaka ngai te rugru angin kalokal done in ringa puan veng chu enga thole chuti lo chuan sarwakin aleng anga azamo an huda ange ti kan hua isua chuan engril rupua rugru anga local tura in soinge ani le kan ti mai thei a soitum churin lo takin a local don ti na ni ti chuan berbutlak vek hnuwa ani ang rugru anga a local thut don awangin ole pasarina i local lela isua local le na he hun khir taka hian isua chau chu ama zui tu te in humhimna ania setana chumi felte chunga athin ur hle a ma selal pan achan him zelani a berbu pasarina chu isua local le na nen ain nang chingdon ani thupuan bung som paruk chang som pasari le som pariata chuan tin a pasarina chuan a berbu chu boruaka a leibo a ti chuan pindan chungnung atangin lal thut pha ata akinta tin oring takin alo chuaka tin kol phe te o te khopuiri te alo omta a lirpona sat takin alo nginga leya mishing omachin chutianga na sa reng alo om ngai lo lir nging chuti ka wana sa le ra phlak chu ti kan hua vana tang chuana kinta ti churing takin aria she omna te trana te torna te chu om to lo turin akinta ti nani kan khovel chu sual lakata chuak tur chuana in peichana pathian mi te chu pathian in a hum tlata anti sahimna chu iswa chuan an hmuwa an eile in tur polal paina pe vek ani khovel eng chu an hmuwa miswalten tha antum chuan an in hum himna lali suwa chuan a chan him vek ani lirte anghingna sa hle a tlang le thlirkar te chu a om to lova iswa chu wana tang lo chuka ti chuan rialian pui chu wana tang ron tlanga miswalte chu atlak don ani ti kan hmu mi felte chu wana lak chho an ni anga troi theilo na taksa an nei to anga mi fel thi to te po an lo thole anga an zawai chuan mi felte nen chuan wana lak chhoin an omanga iswa local na engna satak chuan mi sualte chu ati hlum don ani Australia a thingkita in hlo thin hi oma voikhat chu a thingki zo a chuan an in lama ho chu mei khuzam chu a hmuwa an enchian chuan an farm zong chu lo kanga a ar pui kang ut vek to a hmu chuan a rilru a hnual hle meya ti chuan rilru hnual taka a ar pui lak sona tum chu a hnuaya chuan anote hi an lo ladama ar pui chuan a fa te chu a lo chan him ani hetiang chia hian boina huna chuan lalpa chuanin min chandam dona
kan paltlang thei dawn ani Bible ah chuan Psalm somkua pakhat chang lia chuan a thla in a khuang chia a thla hnuai ah chuan I tlulu tang a thu tak chu phote le pholian ani Psalm somkua pakhat chang soma chuan thil thalo reng reng in a tok lawang chia Shri reng poin ipuan in chu aron nei hek lawang ti kan hmua Isua hirin chan tla kani a inun zong kha achunga ngatang che voinia I harsatna Israel zel chuan nakina boina hun pui alo thlen huna po apal tlang pui angche irin na achaklo huna anhena hian ikal theyasin ithin lunga chuan in pumpek na thin lung a peang chea iril ru chu Iswaril ru nei in an phot chuan lo turi nei lo boina le she omna te chu en lo la lali suwa hi en zo kang che I khovel thil zong te akuta da vekla poisa siam chungchanga iril ru da berlola Isua chu isum en koltu ni sela he khovel nom na rei lote atan hian in mangra lola Isua kuta in da zo kang che Isua thu chu zomla inun pum chu akuta da topro pathian chon mitam tak alam tang anayasin chung mi te tan chon Isua chu security ania Isua chu an bei seina om chonani boina na sa tak chuan paltlang ngeyang ram huai zong pon Isua kuta tang chuan an la son theidon lo che ani Isua chau pan tlak ani ole Berhbu Pasarih lo thlen ma hian economic tlatsia te khovelte a chetol tol doni ti kan ria Isua in nga na lo chuan eng ma in min chan him don lovani ti kan ria tuna hian Isua pan ahuna nakin zela khovela chetol tol huna po rin na nget tak kan nei theina turin pathianin min hruai sela mal min som chero se ti hi ka tong chaina ni khati zong kha episode pathumna zirlai som pakhana zona chuani a mal som nai don nge ka be sei